ni tin isua nen nga thatu zong zong te in zawain tu thar chebai kan buk le vek cheu tu kina kan ngai thak ho le tur chu inun du thu sam I thlen thei dan tur ti ani don ani pahni chu pakhat ai chuan an chazo an tho chwa chatawangin an tluk po in pakhat chuan a chian chu a khai ding don si a ma ni chawa kha ero chu a chung a pike atluk chuan khai ding tu tur ani si lo thushil tu bungli changkwa changa changso inuna thilro puizo khleng tura pathian lam I hoi lai hian nun du thu sam thlen turin thudik deuh pahnih I hriat tura pakhat na eng du thu sam ma hi midang chan puina tel lo chuan puitlin thei ani lo in kan sak po in chan pui tu sang sang kan dang hian I du thu sam ma po hian chan pui tu imamo ani hlo tlim na tak taka chuan mi pakhat zau anin rol ngai lawa thil zenei tak ti tur chuan midang chan puina kan mamo zelani pathianin in mamo ton turin mishing himin siama chuwang chuan midang te ne na tho ho dan tur kan zir don ani bible a chuan pahnih chu pakhat ai chuan a chazo an tho chwa chatawangin an tluk po in pakhat chuan a chian chu a khai ding don si a ma ni chawa kha ero chu a chunga pike atluk chuan khai ding tu tur anei si lo thushil tu bungli changkwa changa changso idu thu sam bo zui na konga engwangin nge nangma chawin I che theilo chung te chu a chan kong thumin enila thil engkim I shevek lova engkim ti vek turin hun le tha I nei hek lo idu thu sam thleng turin thiam na zong zum I nei vek lo bokani khang kan chiar tak zong te khai khom na atana poimu em chu du thu sam thleng turin pol anga tho howangai ti hi ani pahni na ep tu anom lo chuan eng du thu sam ma hi apuitlin theilo I du thu sam puitlin tura ma ilak rual che in nangma ti hwal tu tur pathianin apechi nang che chumi chu iti ang iti rualin iti lawang ti tu an lo ngalang ma se heng min ti buai tu te hi khoya po an vek nangma do dal tur le itum ti to lo turin an be ngarang Nehemian Jerusalem kul siam chat atum khan soisel tu pathian oma horon mi san balatale amon mi chiahlo tobia tenan lo sha chuan Israel thla te thoven na ngai to aturin mi an lo kal zunia ti in an lo lung ni lo hle maya Nehemia le kul siam chat du tu te chu an nu izata fiam thu tho nan an mang bokani ma semo Nehemian ama daudal tu te beilet nan hun a mangtam ho lo nang pu in I mangtam turan lo mi soyanga piang iti zel chuan in ma I thok man lawang chu ai chuan Nehemia ang hian mul mang takin changla kalzel ro Nehemia chuan van pathian chuan mi ti ngi langa chuti chuan keini achia lo te chu kan thowanga kan dinang timai na changani hei hi shereng la du thu sam ram thleng turin pui tu pol imamo ti hi na thok tura ke I pen na konga chuan dodal tu an zel bokang khin idu thu sam zong ti hlo tling tura thil pahnih hi I hriat thiam chuan pathianin inuna thil arwa man chu hlo tling turin ke I pen thei nge yang Nehemia changa kan zir tak te zong khan kan nuna cheu mason na le nun du thu sam thlen ti turin
azom tu ilo min vekam u ngày na phá